Lorkhom episode 37 Thlawna chunga thil thleng dangdai Pariatna Inzun khum buaina Kum sang ni som paruk khan papakhat chuan Algiers to Paris flight a chuanga hepa hi a polite lo ve khop maya Meizial thlawna chunga azupat pat mai ni ti chuan thlawna thokten Meizial zuk phal ani lo ti an har hril chuan a thin rim thut niom takani ading hluaya a kekor a phel sot sota abula thu te chu azun khum taringot ani ome azun khum pa thin rim chu ron thovin aron hnek tapop maya anin sual chum zom ta ani ber mai ti chuan he boina siam tu pa ber chu an man be thei ta rama chu ti lai te chuan in ro sa in a korte a phel kwal velani he pa wang hian he thlona hi atum na tur ni lowa liona atum pha liona chuan man ani ta ani pasarina thlona chunga om her kumsom hi mi lek college zirlai chu Malaysia thlona March sang hi som pariata chuan tumin laptop a movie aina laptop a thil an hi phal thlap ani ma se ani ro hi chuan puitling film malo en mau mai peka chu mai ala ni lo ama hi alain phel ruak zui ta ani ti chuan a chezia mak taka wang chuan thlona na thok te chuan a kor chu hale wa turin an nge na ti chuan a havele mai niom takani ma se boina hi ala re tapek lova anua chuan he college zirai hian air hostess pakhat chu man betin alo tham kual vel ani air hostess chuan anem sona ti chuan he zirlai hian chu nu chu a beile ta chiam mai ani ome thlona na thok dang te chuan an man wata ti chuan thlona tum vele police an man tir ta ani a hrisel ve ot khop mai parukna thlona ar on kumtam tak chu thlona chuang te hian an ran te hi thlona ken phet an tum thina an ken thei dan chu doctor ten ama hrisel na ina mamo emotional support animal ti asa phuina an soi an ran tel lawa boy deuh tlat naril ru ani berang chu doctor not an nei chuan lo thei lovin thlona lam te chuan an ken tir ta thina ni chungzinga chuan thlona chuang te chu vokte varak te ramar te le ran dang dai tak an ken thei pha ngun maya passenger dang tan an hnok sak thei hle ani ti chuan January sang hi som pariat khan United Airlines chuan ani ta lowe an ti ta a artist pakhatin thlona ar on ken lu atumin emotional support animal ani tia soi point an phal sak talawani ama po hian ran hian passenger te laka buaina a thlen fo renga June sang hi som pasari po khan William tak chu emotional support animal anga hruai ani a heta po hian passenger dang alo se chiam to ani chuwang chuan Delta Airlines chuan ran an ken don chuan darkar somli pariat ma airline te an hril masak nge angai thu le doctor le khakim chang tak an nei thlap angai to thu an soi ani pangana thlona in thiar fu lo tu mai po hi in thiar ngai vek kan ni a chen khatero chu midang ai na lo nam turu deuh thin thung ani chu tiang thil chu British Airways a kumsang hi som panga khan an lo tong to a Heathrow to Dubai darkar sari lai mai thlok tur chu a thlok chuak ta a chu ta chuan passenger pakhat chu adai kalta ani ome reilo te hnuah chuan pilot chuan announcement siamin thlona staff te ho chu pilot omna cockpit lama kal khom turin a hriat tira heta an thil soi chu engdang ani lo thlona chunga passenger dai kal kha a bei ui lutuka an recycled air atang chuan thlona hmalam thlengin annam ringot mai hi alo ni a chuta chuan darkar sari lai thlok tur an ni boxi chu pilot chuan herim na lutuk wang hian passenger te hrisel na thlengin a hmong hlawa ti chuan minute somthum vel an thlo to hnu hian an thlok le ta top mai ni thlona chunga mi te chu an chhuah tir veka passenger te chu atuka an thlo don ta ka wangin hotel a te a free in an thlen tir taringot mai ani ome palina wana tanga ro hlu March sang hi som pariat khan cargo thlona pakhat chu Yakutsk Russia atangin a thlok chuaka ma se arit lutuk aniange a thlok thalhei theilawa chuta kongkhar in hongin a chunga thil phurte chu aron tla chuak ta mur mai ani he thlona hi thlona sakli ani lovin Canadian mining company thlona ni a thil hu tak rang ka chak tlangte gem te le thir hlu chi te a phur chewani airline ha thok chuan a phone in a lo record fu a runway te chu thil hu takin a kat nuk mai ni he thlona hi KM tlema zong chu a thlo mana wangin he a thlo khum na mun than khat te chuan ro hlu tak an char nge yarinom ani pathumna thlona arul kumsang hi parukhan film pakhat hit tak mai
Samuel L. Jackson channa Snake on a Plane ti chu aron chuaka he film en to te chuan thlawna chunga rule chevel hlaum zia le chu thlawna tel ve chu an hlau tur zia te an soi thina ma se kum sang ni som paruk chuan he film hi ataka aron thleng ani deuh ber mai Mexico thlawna pakhata chuan baggage dana chuan rule hring lian em mai hi an hufua passenger pakhat chuan a phone la chuakin he rule thalak hi alo la fu mana ti chuan chu rule chu baggage dana chuan a ron tlek chuaka vanai thlak takin hliam an om lova Mexico thlawna chuan emergency in a tumpha he rule hi engtia lo om nge ti le tu da nge ti an hre chuak ta lo ani panina rimmak danglam tak JetBlue flight California atanga Florida thlok tur chuan thil rimmak tak mai cockpit atang chuan an hretlat maya ti chuan he rim hian thlawna chung chu a fanta a chung mi te chu an khu ta chiama an thok te hain an boi ta nuai mai ni ti chuan azual zelbok si a tumlo devin Oklahoma City a an tumpha taringot mai ni passenger pani le crew member pathum lai chu hospital a hruai an ngai pha he rim la hi an chui chuak theilo le ngal ani ome pakhatna United Airlines sathil kheng kumsang hi som pasari khan United Airlines flight 3411 na thlona na thokte pali chu he thlona chuan ve an ngai awangin airlines lam chuan heta passenger te tan hian heng seat pali kian theite hna reimbursement chu voucher anga pek le hotel khenna free le thlona om le ve le a thlotir turin offer an siama mase chu ta chuan passenger te chuan tu ma kian du anom lawani chu wang chuan he United Airlines te chuan mi pali an du chu he thlona atang hian an chua lui tir ta ani heng an chua lui tir tum zinga pakhat chu Dr. David Dow ani a helai thokten chua tir an tum chuan arem tilova Doctor kania ka patient en turin min ngak rengani chu wang chuan ka chuk theilawani ti na chuk du lova ti chuan aviation security pathum te chuan ron lu chilin an pot chuak lui ta ni he tharum thona hian daw hian alu te chu kut von chana asoa awa ma se heta thokte hian enga ma an ngai lawani passenger te po an thin rim hle ani ti video an lo la ka tang hian a hriat thei daw hi an naru atliaka aha pahni an ti bal sak bok aluwa hian hliam atur bok ani he thil thleng wang hian United Airlines te chu an company hlutna atlak niam phana sahle ani an tia tin daw hian airlines hi akhinga ti chuan chakin airline te hian poisa enga mozat an choi pha ani lorkho milo thira wangin lom thu kan soya ilo like in ilo subscribe ve ngei don ya